Ole ka chanelak lo lom le vek chu ama saberin ka channel te min lo clear sak ve ani chuan like le subscribe kha min lo pe ve don nia tungtuma hian bin tiak salat tui taka siam dan karon entir don chewa hi ti hian fai takin tuya kan sil fai anga hi ka sil fai sa to ania chuan ti hian a chuan na tur tui kan chuang so a chuan heta hian minute ni vel kan chuang so don ani ti hian kan thlak anga chuan minute ni vel kan so tir bor anga bean sprout hi a hrisel em a adu tan chuan tian a hlanga ei bor the ne a hlang pona tui lutuk thowa a hrisel lutuk ania siam dan a har salwa ti hian kan ti triaka ma ni pon siam bor the ni ti hian minute ni chung vel kan lo chuang sawa kana tok a chuan tian kan lo thur chuak le tonga hemi hi minute ni vel kan ti so nuwa bola kan thur chuak nga chuan nei lutuk kha ngai lem lo ania a chan chu min lutuk po ngai lova a hel pona ei theya tena tok chawani so hlok a hian kan lo suak chuak to anga bol faya mo ti hian kan suak chuak anga a hel pona ei thei vek thonia hetiang te hi hei san piao an ti anga te hian mo a hel hian han phulila kan san piao siam bin sa to anga khan ati tui em ani chuan hei hi kan thur chuak zo to a bol hlo te kan lo polanga ti hianin a bol hlo kan mix chung hianin ta hian tel kan lo chuang muianga ta hian tel le purun var ka chan sa hi kan lo chuang hui don ani a chan chu purun var ka man kher a chan po hi purun var he ati hui tui em a ti hian marcha mui kan telanga chu indu danin ei thakin ngam dana zerin intel tamin intel tlem thei o chuan hi ajino tlem kan tel bokanga ajino du lo tan chuan tel lo popoi chuang lo ania chuan chi kan tel lenga chuan atobera hi badam her dipsa kada ania hi badam her dipsa hi kan pol le don ani
badam hian ti mui tuya hei hian ti tui em ani badam hian mo tian kan lo pawlh zo ta chuan hemi tel kan chhuan pawh hi a purun var pawh lo sen ta thap mai tikhan kan duh tawk anga tikhan kan leih lut mai dawn ani kan tel chhuan hmui kha tian han hei hi kan lo chawh pawlh anga tiang hian lo siam ve chin ro u tui lu tu kan ya ne dewinin chawh pawlh anga rual taka in pawlh hianin a tui dua a chan chu hei a badam kan mix e kha a lo hlawm ve dua chuwang chuanin ne dewa chawh mix tur ania hei hi maw chawh pawlh tur ania tikhan kan lo mix zo ta kan ei chinang a tui nge tui lo tui lu tuk